Awle, hei vawi chu thingtlang naupang mipa naupang inawm tleina kah pup siam dan kan entir dawn a ni. Camera man kha lo tawng ve lo sela a tha ang. Chuan hei hi rua a ni a, rua peng te kan lak a ni a, chhah tha khawp mai a hei a kua a. Tihian hei hi kan tan ang a, tihian chempuiin kan tan ang a, hei a kua a ni. A rawn focus deuh them aw umm hei hi kua a chuan lai hian a bul lamah hian kan tan leng a chempui bawkin Mai deuh a rawn lang a. Umm hian hei duang chuan a ngil zat lo a kan thil neih hi tlemin a ngil deuh nan kan tan tawi leh hret ang a a sei lampang kha chu tawi deuh mahse pawi lo va mahse a dawt sei dawt zuih tha kaw zuih tha sei tha chu a puak pawh a vin tha a a kah pawh na deuh a ni kah pup hi tian a rual thleng berin kan eng lo vang a tunlaiah kah pup siam dan hre lo hi mizo naupang an tam lutuk tawh a thalai thangtharah hian. Kah pup infiam nan an hmang ngai tih pawh hre lo hi khawpuiah phei chuan an tlim hmer hmur mai a ni. Umm hei hei hi kua a ni a a zau lem lo khawp mai hei hi hmawr leh lam a ni. Tichuan hei hi a in tur a ni a a kah pup dawt hei hi ih lum lutuk a hei hi a fawngah kan naupang lai kan tih thin danin a fawngah kan hmang dawn a ni. Ahh he lampang zawk hi hmang ila tha awm e. Chem chu a bil teh chiam lo a, hei chawlh hmangin hrileng avangin kan khaw lamah nu leh pa te bulah chawlh hmangin ka han chho lawk a hualtu ah hei hi vawiina kan kalna hi kan huan a ni a serthlum huan a ni a huan hmun hnih a awm a huan pakhat zawkah chuan heng kan kal mek a chuan tah chuan kah pup siam dan a rawn entir dawn a umm ti hian hei hi fawng tur a ni a a then chuan hetiang mau kher hi a fawngah hmang lovin phel sep an suih mai thin a phel sep kha a vawn chung lampang khan ti lian mai thin a hei hi a in tur a ni a eh amah tak nena in bit deuh hlek te hian kan siam thin a ni chuan ehh hei hi mau a ni a phel kan phel anga a fawng a kahna tak atan. A te deuh hlek a pan deuh hlek a mau chhah deuh hlek emaw rua emaw hi hman a ni thin a. Aw lo tla ni maw helai hian dah rih mai ang. Tihian a kawh a a fawng tur atana kan tih a thun leng tawk tur khanin kan suih ang a umm camera man pawh lo hah chhiar thak thak mai a a va official awm lo thin vawm le a umm nge hah chiau le hei ka camera man tha ka nei lo a ka farnu nen kan kal a ka farnu hi camera camera man ah ka hmang a. Tian a leng tawkin tian kan vuah dawn a ni. Tichuan hei hi fawng tur kha a ni a, sawi tawh ang khan hi a fawng tur a ni a tihan kan ti nghet ta a. Chuan helam hi hemi a kah pup in a leng tawk tur hian kan suih mum leh dawn a ni. Tihian kan suing a chem hman lohna te pawh rei ve ta kum thum zet zawt Aizawl ah kan awm thlak san a chem te pawh kan hmang khat a. Tihian a leng tawh nge tawh lo kan rawlh chhin anga a la leng lova. Naupan lai chuan kan ti nasa thei khawp a, zanah te pawn tonah te kan in do va, kan in kap thip ve zawk zawk thin a ni. Kekawr tlawn ha ngai lo, kekawr bul chauh ha thin kha an malpuiah te khan kan in kah sak thin a, a thip duh bik em em mai a. Lehkha te kan hmang thin a, lehkha hmang lova nghar dai rah te, sakei rimnam rah te leh thil rah dang remchang hmang thin kha chuanin a kah te pawh an kah puk kha a na deuh bik a. Tin a dawt sei zuih kaw zuih tat mai la fuh raw la fuh phei kha chuanin kah pup an nei puak ringin an kah na bik thin a ni. Sei deuh hlek a kan tan daih mai nge. Chuan a len tawh leh tawh loh kan test reng umm a leng ta hal hal mai a ni ti hian tichuan hei a inah ih ti hian a ni ta a ni a in a in aiin a fawng hi a sei ta a hemi a englo a hi kapu kan siam dawn a kah theih dawn chuan hemi a in ai hian hemi a fawnga hi a tawi tur a ni chhe te in a tawi tur a ni a mu hmasa pawh tur ang vel kha tichuan tihian kan teng a hei tihian kan teng a ahh tunah chuan hei a in aiin a sei ta a ni chuan a in aia hetiang vela tawiah hianin a fawnga hi kan tan dawn a ni. Umm tikha a ni ta tikhan a zo ta der mai a kahpup kan siam chu hei hi kahpup thingtlang lama mizo mipa naupang ten an silai neih ve a ni tichuan leh sawi tawh ang khan lehkha emaw thil rah dang emaw kan hmang a a mu dan tian mu hmasa kan thun a tian kan nawr phei phawt a a hmawrah kan va dah a chuan a mu dang kha laiin kan thun a tihian ti vel a nih hian tian tian kan tia kan sawh puak ta thin a na tak khan mi a kah ve theih thin a ni tichuan a fawng hi eh naupang lai chuan tian thing kak te a awm thin a rawk kak hi a awm thin a ni tian hetlai hian a phei a rawk kak a awm thin hetia vawn nawm nan khan tiang kak deuh kher te chu a fawng hi kan hmang thin a a then chuan phel sep hi tiang hi entir nan lo ni ta se hei a fawng tur kha lo ni ta se mau kher a rua kher a hmang lo hian. A rua kher hmang lo hian hetiang chi hetiang chi deuh hian ti hian an hmang thin a ni hei a phek hlai bik a hemi ai hian tiang tiang te pawh hian remchangah chuanin an ti mai thin a a awlsam em em a ni tichuan kahpup siam dan chu tikhan kan lo en zo leh ta a hei hi kan hawn anga ka tute kan pe dawn a ni. Hei hi tunlaiah chuan an uar tawh lo khawp mai khawpuiah phei chuan thingtlang hmun thenkhat an la ti zeuh zeuh a, ih nakinah chuan thil hlu tak tur la ni tih a hriat theih awm e. Inzavaiin mang tha ule. Umm vawiin hi April ni sawm Good Friday a ni a, Good Friday zan a ni zanin hi. Tichuan kan awmna hi Hualtu khua a ni a, Hualtu khua a ka seilenna in ka pian ka ka seilenna in ka pian ka seilenna khua ah kan awm mek a, zaninah hian Mizo mipa naupang infiamna inawmtleina indo nungchang an zirna kah pup chanchin kan thlir ho dawn a ni. Ka ken lai hi kah pup chu a ni a. Tichuan hei hi mau a ni marawh chu kan siamna an siamna ber erawh chu rua a ni thin a rawbul chhah rawbul han ti ila ih a zar peng te tin a te deuh te khatiang bul chhah kaw zim zuih tat mai hi lak a ni thin a ih hei hi a in a ni a hei hi a kua a ni. Chuan helam hi a hmawr a ni a, tichuan kah pawha a mu kan thun tawt deuh pawha kah pawha a keh mai lohna turin a hmawr leh lam leh a hmawr lam leh a bul lam hi rubber leh pawhfan eng emaw in tawn a ni thin a, tichuan. Eng ang pawn a mu lo thun tawtin lo kap mah ilang a keh mai loh nan kan thil tawn khan a veng thin a ni. Chuan a mu kan thun tawt pauh leh khanin a kah a nain a puak a vin a ring tha thin a ni. Chu chu ih tawn a ngaihna chhan a ni a. Tichuan naupang lai pawn kan ti nasa ve thin a, kah pup te hian kan indo nasa a zanah te pawn tohna te tikhan thingtlangah chuan kan indo lem nasa em em thin a ni. Tunhma chuan ahh nghar dai rah te a muah kan hmang thin a, nghar dai rah leng tawk tur rawk kua kha kan zawng thin a ni. Tikhan dai daiah mipa naupang kan vak chhuak a chem nen tikhanin. Rua nghar dai leng tawk te sakei rim nam rah leng tawk te khan ih kan zawng thin a kua kha tikhanin kan la a tichuan hei hi a fawng a ni a phel sep a ni hemi a kawmil hian phel sep chhah deuh kan zawng a kan la a. Tichuan hei kan hmuh ang hian kan suih a, helaiah hian chemin kan eng lova, helai hi kan suih mum a, hemi kah pup in leng tawk a kua leng tawk tur hian hmawlh kan suih mum ta thin a. Tichuan a vawn fung lampang hi kan eh kan ti lian a, kan ti phek hlai a, ih tikhan tian kan thun a, tichuan a mu hmasa kha tian kan thun phawt a, chuan hetah khan a hmawrah a inhnawh a, chuan a inhnawh chung khan a mu pakhat kha kan thun leh a. Ti vela kan thun hian tian tian kan sawh a, a lo puak thin a, ih thun hmasak a mu kha a leng phei a, na tak khan mi a kah ve theih thin a ni. Tichuan chutiang a puah that theihna tur atan chuan a in leh a fawng hi a inchen lo thin a ni hei. Tuna kan hmuh ang hian a fawng sei zawnga hi a chhuah a kaw chhunga kan thun sei zawnga hi hemi a in sei zawng ai tlem hian a tawi deuh hret thin a. A tawi deuh hret loh chuanin ih a mu kha a mu hmasa kha nawr chhuah a nih dawn avangin a tawi a ngai ta a, chuvangin a tawi zawk avangin a mu hmasa nawr chhuak lova a mu pahnihna thun khanin a boruak kha a inhnuai a inpam a, khatia nawr luih pheih khanin a lo puak thin a ni. Hnunga mi khi ka nau a ni a, ih lo hrethiam rawh u ih a ni hi chu maw chuan. Eh khawnge lehkha kha hei hi khawi a hlawm lian kha umm hei lehkha a ni a kan naupang ve lai chuanin nghar dai te sakei rim nam leh thil rah dang kha kan hmang thin a ni ih khatiang kha kan hmang thin a amaherawhchu naupang. Keini ang rual pawn kan hmang thawk a naupan lai pawn lehkha hi ih tianga tuia chiah huh loh hianin kan thial thin a ni. Chil khan kan ti hnawng a lehkha kha kan thial a tikhan kan hnawh a kan englo thin a ni. Mahse tunlaiah chuan naupang te pawh khawvel changkang zelah kan lo changkang chho ve zel a, thial duh tawh lovin a lo hrisel lo deuh bawk nen tuiah lehkha hi kan chiah an chiah zawp a. Lehkha hi an chiah zawp a tichuanin Facebook ah an lo an lo an an hmet sawr a hemi a kua leng tawk a tawt tawk a kahna tur khanin ih an hnawh a tikhan lehkha chiah zawp kha thial tawh lovin chiah zawp a kha a mu an hmang ta thin a ni tunlai chuan sakei rim nam te nghar dai rah te umm a vang tawh a chuvangin tunlai thingtlang naupang mizo naupang chuanin lehkha chiah zawp hi a mu an hmang ber tawh thin a ni. Tichuan kan kap chhin dawn a ni. Hei a mu hian thun sa tawh a hmawr ah hian maw chu chu in lo en anga kan kap chhin dawn a ni. Tian kan thun anga a leng tawk khan thawl deuh a thun loh tur a nia kah nat a dawn chuan a kahna tur leh a puak ring tur leh a puak vin tur chuan thawl deuh a thun tur a ni lo a ni. Hnawh luih ve deuh te ngai a ni. Khami kan hnawh luih a tawt avanga a keh tur dal tur khan kan sawi tawng khan a hmawr leh a bul lamah hian pawhfan emaw pawhfan cheh tet emaw rubber emaw khan kan eng lo ta thin a tikhan hei tian kan kap dawn a ni tunah kan lo kap ang. Umm ka ti khan tichuan a a naupang ngei chuan tunah hian a kap dawn a ni a mu a thun anga thingtlang naupang ngei mai chuan a kap dawn a ni chu chu thingtlang mipa naupangin kah pup a kap lai kan en dawn a ni a kap tu tur hi ka chhang chiah fapa upa ber ka tupa a ni a a zun cheh lai tang tawh a ka bula mu a ni a. Min zun khum reng tu, tlangval ka nih lai atang tawh min zun khum reng tu ni. A kap dawn a ni tu hian. Umm e ring khawp mai, han kap leh rawh le. Umm a thun malh malh mai a hei hei hi ama siam ve ngei hi a ni a midang ruai miah lo a amahna kah pup hi a lo siam ve ngat a ni kan naupan lai te pawh khan keimahni ngeiin kan siam thin a umm umm a ring khawp mai vawikhat tikah vawikhat a kap leng a. Chu chu khawpui naupang naupang tam tak chuanin kahpup awmzia leh hman thin dan leh inawm tleina pawn to nan hman thin a ni tih hi an hre kher lo mai thei a. Chuvangin nakin zelah Mizo te pawh kan changkang zel anga eh thingtlang lam te pawh kan changkang chho zel anga heng te hi hluihlawn leh bansan hun te pawh a awm mai thei. Chuvangin tuna kan thil en leh. Kan thil tih hi a la hlu viau mai thei a ni. Hei a thun tawt bawk a, a sawh in a sawh a ni chhuat ah. Umm a ring tha khawp mai. Kha kha hmanlai ahh Mizo naupang ten Mizo mipa naupang ten an in awm tleina an in fiam ve na thin kah pup chanchin a ni a eh. Hei hi in lo share ve dawn nia, tam takin khawpui mi chuan sawi tawng khan an hmuhin an hre ngai lo mai thei a, naupang tam tak pawhin eh tunlaiah eh ram changkang thil siam tho kep tih te a tam tawh laiin khatiang kha chu Christmas dawn hunah te thingtlangah chuan lei a ni chauh zawk thin a ni, khawpui pawh a ni deuh tho va, khatiang hunpui ni loah pawh Mizo mipa naupang ten. An inawm tleina leh an indo lem channa ber chu kahpup hi hman atangin a lo ni ve tawh thin a ni. Aw, min zavai chungah subscriber te, liker leh viewer te, commentor te kan lawm em em e.